Awle ngaithlatute chibai leh vek ule, ka thawnthu chhiar in lo ngaihthlak avangin a hmasain lawmthu ka hrilh cheu a, ka hriselna that loh avangin ka aw chau em em a, ngaihthlak a lo hreawm deuh a nih pawhin min lo hrethiam hram hram turin ka ngen cheu a ni. Ni khat chu ram hla taka khaw pakhatah chuan khua chu ni dang zawng aiin a lum zual a. Boruak lum lutuk avang chuan khaw mite thlai chin leh pangpar te chu a vuai sawt sawt mai a ni. Chu bakah hnathawk an chhawr an ran vul te pawh chu khaw lum avang chuan an chau hma em em a. Lalvengtu sipai huaisen tak tak te pawh chu khawlum chuan a ti zawiin an thlan tui a luang zawih zawih reng a, an kawr hak te chu a huh thei hial a ni. Chutiang chuan khawlum lutuk chuan an nunphung a ti buai nasa em em a, mahse tuman khua a lum thut chhan chu an hre lo a, a ni telin khua chu a lum zual zel a. Lal leh a sipaite bakah khaw mipui zawng zawng te chu an mang ang ta hle a ni. Chu khua cheng nula hmel tha tak Marei chuan a huana thlai te chu an vuai zo vek tih a hmuh chuan a lunghnur em em a, hetiang hian thil a kal zel a nih chuan ka huana thlai te hi an ro zo vek dawn a nih hi. Chuvangin he boruak lum lutuk hi Tih tawp dan ngaihtuah vat a ngai a ni, a ti a. Lal hnenah kalin khawlum lutuk avanga a thlaite an chhiat vek thu sawiin a chinfel dan tur ngaihtuah turin a ngen nghal a. Lal chuan a thuthlen chu a lo ngai pawimawh hle a, sipai pakhat hnenah chuan khawlum tak thut chhan chu hriatchhuah tum turin thu a pe ta a ni. Tichuan, Lal thupek ang chuan chu pasal tha la naupang tak chu a kal chhuak ta a. Tlanga lungkhawk rawk pui pui awmnaah chuan a han lawn chho a. A tawpah chuan tlanga puk pasarihnaah chuan dragon a han hmu ta a ni. Chu dragon chuan a ka atangin mei alh a phuh chhuak char char mai a. A ka chu a chip hman miah lo a ni. Tichuan, pasalṭha chuan thil awmzia a hrethiam ta a, khawlum lutuk lo awm chhan chu chu Dragon-in mei a la phuh chhuah reng vang chu ni tih a hre chhuak ta a ni. Tichuan, Dragon chu tihtawp tumin a ngun hnam nen chuan Dragon lam pan chuan a tlan a. Amaherawh chu Dragon ka atanga mei alh nasa tak chhuak chuan a lo chhem leng lawp mai a. Tlang pangah chuan a tla ta vawn vawn a, Dragon mei a la vang chuan a kut leh hmai te chu a kang dum nen nuan mai a ni. Dragon chuan a ka tangin mei alh chu a la phuh chhuak zel a, a tawp thei miah lo mai a, chu chuan khua chu tilum belh zelin mitin chu an mang ang tawh tak zet a ni. Pasal tha inkhua thlen chuan mei alin a kan avanga a thawmhnaw dum nen nuah nen chuan kawtthler a lo awm khaw mite chu a pal tlang zel a. Marei leh midangte pawh chuan an lo lainatin an thil hmuh chuan a ti lungngai tlang hle a ni. Tichuan, pasal tha chu lal hnenah kalin thil thleng zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Lalber, Dragon thinrimin kan khaw lam hawi hian a ka atangin mei alh a phuh chhuak reng a, chu chu khawlum tak em em chhan a ni e tiin a sawi a. Lal chuan mak a lo ti hle a, Dragon maw? Engtin nge chutiang chu nih theih? tiin pasal tha chu a zawt a. Pasal tha chuan, Aw, a ni ngei alawm. Min han en la, Dragon mei alh vangin ka awm phaw te pawh a kan dum vek hi. Vanneih thlak takin damin ka lo chhuak thei hram zawk a ni, a ti a. A thu hriat chu Lal chuan rin harsa a ti em em a. Ni eng emaw zat chu a pindanah inkalh khumin Dragon an hneh theih dan tur chu a ngaihtuah char char mai a ni. Tichuan, Lal thupuangtu chu kovin a tih tur a hrilh a. Ani chuan khaw mite chu ko khawmin Lal thuchhuah chu a puang ta a ni. Kan khaw boruak a lum tak em em chhan hi tlanga puk pasarihna cheng dragon mei alh vang a ni a. He dragon hian thil a ti theiin a ka atangin mei alh a phuh chhuak reng a ni. Dragon hneh theitu hnenah chuan Lal chuan lawmman atan rangkachak tlang za a pe dawn a ni tiin a puang a. Lal thupuangtu thusawi an hriat chuan khawmi pungkhawmte chuan an hlau em em a. An hnung tawlh hret hret a, a tam zawk chu an in lam panin an haw darh zo ta a ni. Amaherawh chu chumi lai tak chuan huan neitu nula huaisen tak Mare chu huaisen takin a lo pen chhuak a. Dragon chu keiman ka bei dawn a ni tiin Lalthupuangtu hnenah chuan a sawi a. Chu chuan Lalthupuangtu chu a thawng hle a, Nang hian maw? Huan enkawltu nula ve mai a nih hi. Pasal tha huaisen leh thil ti thei tak alawm kan mamawh. In zingah hian chutiang mi chu in awm lo vem ni? a ti a. Pitar pakhat chuan, He thil hi i ti tur a ni lo Maria, a hlauhawm lutuk a ni tiin Maria chu a lo khap a. A bula ding putar chuan, Ni e Maria, dragon bei tur chuan nang hi chu ni lul lo e. A hlauhawm zia i ngaihtuah lo vem ni? a lo ti ve bawk a. An lalin lawmman a pek tur chu ropui hle mah se, Marei chauh lo chu tumah pen chhuak ngam an awm lo va, an zavai chuan an ngawi thap hlawm mai a ni. Marei chuan, Kei hi nula huaisen leh thawk rim tak, huan leh ranvulh te enkawltu leh neitu ka ni a. He khawlum ti tawp tur hian ka theih tawp chhuah ka inhuam a ni. Chuti nih loh chuan keimah mai bakah Khaw pumpui ten kan innghahna kan huan thlai te hi an chhe vek mai dawn asin, a ti a. Mahse Lalthupuangtu emaw khaw mite pawh chuan a thusawi chu an bengkhawn lo hle a. Mare chu an rin loh em avangin ngawi rengin an kalsan zo ta a ni. Amaherawh chu mite chuan ring lo hle mah se Mare chuan a thil tum chu a thulh duh chuang lo va. A tuk zingah chuan a hmanrua tur te kengin dragon bei tur chuan a kal chhuak ta a ni. Ni dang zawng aiin chumi ni chu a lum zual leh nghal a, chu bakah tlang a lawn chhoh chu a ni ang hmeichhe tan chuan thil harsa lutuk a ni reng reng bawk a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin Mare chu thlan tuiin a leih zawih zawih a, chawlh zawk pahin a tuipai te chu a han en a, Ka chau hle mai, mahse ka beidawng mai tur a ni lo. Engtiang pawhin harsa mahse hmalam ka pan zel dawn a ni. Titeh Maria, intipachang ta che. I tum ram thlen nan puk pahnih chauh pal tlang i ngai tawh nia, i ti thei ngei ang tiin amah chu a infuih sauh sauh mai a ni. Eng emaw chen hnuah chuan puk parukna chu a thleng chho ta a, chulai hmuna pangpar te chu an lo uaiin an lo chul zo a, chu chuan Marei chu a ti tum ruh zual sauh a. Heng pangpar mawi tak tak te pawh hi khawlum lutuk avangin an chul zo a nih hi. Chuvangin, hetiang thil thlentirtu dragon hi ka hneh ngei a ngai a ni, a ti a. Tlangah chuan chau tak chung chuan a lawn chho leh ta a. A lawn san poh leh boruak chu a lum zual telh telh a, a thlan chu a luang zawih zawih mai a ni. A tawpah chuan dragon awmna puk chu a han thleng chho ta a. Dragon in a ka atanga mei alh a phuh chhuak lai chu A mit ngeiin a han hmu ve ta a ni. Hetah hian maw i lo awm a Dragon, ka hlau miah lo che nia tih pahin pu kawtah chuan a han zuang thla a. Dragon lam pan chuan kal zelin a hma zawn a thlen chuan a tlu ta a. Dragon chuan a ka tangin meialh chu a lo la phuh chhuak zel a. Mahse vanneih thlak takin Murray chu a dam khaw chhuak thei hlauh mai a ni. Dragon chu hlauhawm hle mah se, Mare chuan a thil tum chu bansan mai a la tum chuang lo a. Dragon chu hnaih leh zual tumin a lam pan chuan a kal zel a, lungpui phenah biruhin hun remchang a melh ta ran mai a. Chumi lai tak chuan thawm danglam tak a lo chhuak a, Dragon tap ri ni awm tak chu a hre ta a ni. He Dragon chu a tap a maw ni le? tiin Mare chu a phun sap a. Thil awmzia hriat chian tumin Dragon hnung lamah chuan thawm dim takin a kal phei dan dan a. Hrui zam chi hling zum tak neiin Dragon mei chu a vet bet tlat a ni tih a va hmu ta a ni. Mare chuan thil awmzia chu hrethiamin chu Dragon chu a khawngaih ta hle mai a, Dragon khawngaih thlak. Hei vang hi ni maw? I ka atangin mei alh i lo phuh chhuah char char a. A na dawn em a nih hi, a ti a. Dragon mei vet bet tlat tu hrui hling nei chu a chem ken chuan a zai bung ta a. Hling chuan a kutah lo chhun thiin na a ti em em a, a hling pakhat chauh chhun pawh hetiang khawpah a nat chuan Dragon hian na a van tuar nasa dawn em tiin a phun mawlh mawlh a, Dragon chu a lainat zual hle a ni. Chutih lai chuan Dragon chu Marei lam hawi chuan a han inher a, thinrim taka Marei chu melhin a ka tang chuan mei alh phuh chhuah a han tum a. Mahse a mei vet bettu hrui hling nei chu Maria-in a han entir chuan thil awmzia a hrethiam ta niin a lang a. A hlim ta em em a, a thla zapin Maria chu lawmthu a hrilh ta zawk a ni. Tichuan, Dragon chuan Maria chu a hnungah chuan tirin van lamah a thlawh chho pui ta a, an khaw lam panin a kalpui ta a ni. Chumi hnu chuan boruak chu a pangngai leh vek tawh a, khawlum chu a reh tak avangin khaw mite chu an hlim em em a. Van lam an han thlir chhoh chuan Maria-i huaisen hmel taka dragon chunga a chuang chu an han hmu a. An zavai chuan mak an ti em em a, Enteh u, Maria-i nih khi a van huaisenin a van ropui tak em! A thil tih hi a makin awi pawh a harsa zawk a ni. A tum ruh em avangin tunah chuan hlawhtlinna a chang ta nih khi tiin hlim takin an au chul mai a ni. A tuk zingah chuan Mare chu Lal hmaah kalin Dragon a chhanchhuah dan chu a hrilh a. Lal chuan a lo lawmin a lo chhuang em em a. A huaisenna leh a inpekna ropui tak avang chuan chu Lalrama hmeichhe pasal tha awm chhun ni turin Lal chuan a nem nghet a. Chumi bakah chuan lawmman dang tam tak a dawng tel bawk a ni.